Ole tun tuma kan video tan chuan kan ram kan hnam kan khotlang kalphung society ti tiang movement khothen khatte na thatak tak society thatak tak movement thatak tak hi anom zau zawa khothen khatero society che ema amaro chu tun a suai tu ni mekte pu mo nana mang hi du riau me ka tia suai tu ni mekte nge va sudnana nge ni va khernana man hi thin ning ka ria hi thalo leng ria ni na tak sai chu kan han tu manga phak tokin kan ram kan khotlang chia thi a chia te thathi tu na kan ram suai tu te wang he ni ani lo ti ha ka sei du a tin khotlang khotam tak po tu na nge khotlang suai tu te wang he ni lo ti ka sei du ni amaro chu a that na tur chuan ma an la thei thung ti ka kan sei du an la thei te me umei khotlang siam that te ram siam that te kha chu suai tu ni mek tan lo chuan helaya mi pui thingtlang pa ngat phei chu angai na lo ram siam thatur phei chuan amar chu khotlang siam thatur hen chuan an thei te me umei engmo chen ni chuan siam tha thei thil chi hi chu chaka a thalam hi chu a thalam ero a chak lo ti ang mai siam that na hi chu a har emang amaro chu enge kan khotlang ka kan ram a thiat na te enge suai tu ni me te wa chir the nan te enge wa kher nan te kan mang wak hi chu adikin ka thalo wa amar chu chu asiam that lampang hi chu an ti thei te me mei ti kha kanan sei tum ber de lai ni ta se chuan hei USA ang te po USA lo ram society thatak tak kalphung thatak tak ang te khotlang ang te po niang khomalin hawa sei te rem lem lo wa khotlang society tha chu kan kheve thowa aramang zong chuan hei USA ang te po enge atu po suai tu ni se chhejong ram ti chhejong hena kal thei lo sima mani ma sial lu tu kang chi hena kal thei lo su hei heng wanga ti chon hun tam tak tram tam tak liam to ten an ram kal phung alo dik wang ani a khata a chhejong kal enge khotlang ti chhejong kal ni kha ram ti chhejong kal ni kha thil rem lo top ani ve a ami mi thaber ber po ni lo ma se nge ram kal phungin ale khal to zo ko ni chu a control toi ti teng ale khal to zo kha chuwen hatiang khan khotlang te po tun ma changa kal phung thalo fu lo society thalo movement thalo hatiang kha thua theiang hatiang te po enge tuna ani mek te khotlang soi tu ni mek te pu mo chi ni lo ti ka sei du amar chu siam tha thatak ang kal the dan chuan enge thil tha kan thil tama hin advice tam a tha zo in advice tam hi poimo hle ni ti ka sei du chuan enge ram chu kan an sei ram society thalo tu na ti thalo te khotlang te po khotam tang te po society thalo kan ti hi enge a tha zo a ma tang hun tam tak liam to tanga kalphung fu lo wang ania chu
มีตินาเฮียน society ทะเลากัลพงจูอันหุ่นกัลเซละอันถินลงหันันตุตัวถึงเส้น society ทากัลพงจูรำอังเตขดลังเตปอันถินลงตุยนอมพลัดตัวตินอาเชจงรำติเชจงขดลังติเชจงกัลค่ะอารมโลนเจนตั้มตะคมโตที่ข้ากันใส่ตัวจะเป็นตุนารำอังเตปขดลังเตปกันช่วยตัวไหนเจยังไงชะตะกังคัลเทียขดลังตานะยังไงทิลชาอันติเทเลตัวเห็นอันนี้เนี่ยว่าสามพระเพิ่นหมดที่ค่ะโดยที่กันใช้เวลาในเราเสีย